ni tin ISUA nen ngai thatu zong zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina chuan pangpar anga vul hlimthla anga bo le chin ti kan ngai thla ho don ani jopa bung som pali chang khat le chang ni mei che shin to mishing phot chu reilo te dam buaina akhatani pangpar angin alo chuaka avuai le a hlimthla angin athlok bova a hlen lo mishing hian kan dam chen tur hi tu man kan shilok lova eng emothila ngai ruat theile chui don thei tura ani kha alo heti don wang hi anyang khatyang thu kha alo soi ti ang emo hi chu a zau zau chawani nima sela atak taka chuan tu ma hian ma ni lo hun tur hi kan shilok lova jopale khabua kan mu ang hian khovela lo piang chuak to phut chu reilo te atana pangpar moi tak anga lo par vula chuai le tamai ang le kan hlimthla kan bula reng eng tiklain nge abo po kan siat lo ang maya bole mai chin ang lek hi kan ni ti hi adik tak zetani chuwangin vuin nia hian eng tiang rei nge khovela hian kan cham don kan shilova jacopa ziaka chuan naktu ka chuan enge lo don in shesilo in nun na chu enge ni chhum rei lo te lo langa ralle tamai chin ang hi ani si a alo ti boka mei che shin mishing chu reilo te dam buaina akhat kan ni awang hian kan buaina zong zong lalpa hne na thlenila lalpan min lo khonga yanga anin min lo chan pui chin don hi alo ni buai tura kan lo pian na khovela hian buai pui tur dik tak lal ISUA chan chin tha chau hi buai pui la anin kan buai na lakata chu min chan chuak ngei don si a voin ni manwa vet ule